thla ai le thla ko ziak tu Mr. Rainbow he tiang lam hoi hi ke ngei po in voi khat chu ka ziak to a amai ro chu tun tuma hi chuan atak nge ya tong tuin ati dan kim chang le kal mang zong zong ba ka thla ko nalama athil ton zong zong te ne na asoi chu le na kim chang dep dopin kan ngai thla do na thla ko hi eng ang chi a hlau om nge ni a mina zong tan ti ve ngot chi ani le ni lo po kan thu soi tur atang hian a chiang viau do na ni he thla ko na chan chin ngai nom le ti bai om box hi atong tu le a ko tu pusang ki maka tanga ka ngai thla ka zia chuale ni a atong tu soyang le tong kam angin kan da chuak le mai don ni a kum sang khat zakua somruk pali kum kha ani ta ome Mizorama buai ma si khalani in heti la hian tlangwal chuak zet zot kan ni ve to a anu kum le azorama buai tak nuwa khan MNF volunteer a kalut zui ve ta nge nge ni thla tulama tanga chui po in kapu le ka pa ba ka kapu pa le chong thleng po in pasal tha tia chal ve kan ni a kapa po hian sa kap thein pahuai sen tia soi thin ani ve nge nge chu tiang chung ku atanga seilian kan ni wang le kapa min en kol danin hazir wang te po nianga mi te ang taka huai sen rum ru te chu ni lo mai la chu chu ka hlau lutuk tia han soi zui chiam tur hi kan nei lo khop maya thin phut zok han tiang chi te hi kan nei lo ni in ka ria kan nau pan lai khan thian te vela wangin voi khat chi a rol chuin ka tapa nau pang bu chip ni lai kha chu thu ran ni se chumi tuma ka tap chu trap chungin ina ka ho a ka pa chuan thatakina chan te min lo zota kan aya u devin min vel thu ka hril chuan fa te na na chu o awa sual tak em kan mu huna among tama kan votoi don nia ti in min han hnem te te a chumi nuwa chuan tun thlenga ka hriat zui le tak reng ka pa aboral tanga kum som thum nu do na po kala thei ngil hau ulo min fuina chu mi in min velan tum po in han trap du mi alovila min vel lo ni mai tra lo mi au chuan na deu ma se min vel lo ni maya dam lo ni khuate po ila to kang mi pa ve riang ruang khuwa asik leka room kuk te hi mi tuar zuaw zia ni nga ya nia room dura wanga ana khazia om po ani chuang lo tun china chuan tu po in vel che po tum sela trap du to reng su ti in min zila khata tang khan anna fe ani po in ka trap ngai tamang lo ma se nau pangta chu mitui tlak zoi chang ero atam mai ma se ka pa min fuina kha ka ferana rol chuwa tra kha ka zak tlata ka trap lo tluan thei mai zel nau panga thu chang hanin sual ni khuwa te po ka hne lo fe po ka sual to a ma se chu mi te po chuan min ngam bik ngai lo min bo beta du to ka min chum le min nek po in ka trap lo tlata ka ngam bik lova min ngam ngai bik chuang lo chu tiang chu ka hun man dana ni wangin rama boya volunteer chuwa the ni rual khan vai ka chakin ka chuak ve wat reng ani helam chu kan soi tu lama ni lo wangin du tok ta ila kan khuwa mi u naw thla ka ko dan lam kan soi ka yange kum sang khat zakwa somruk pali kum khani a furlai ni nge kan khuwa tlei rol pani u naw lo fe chu an ron ho an dam lo ho tlat maya ina thi chonga ron lumlutin inan ron thlen nu hian biak mu mal theilovin an om zuya an tong vai du nok reng mai sia khochunga om ang te chu kan tlan khoma damlo ina chuan kan chuang kai zui trak hloma ma lampua in soisel na engma nei silo chu tianga ni khat thil thuwa an u nawa biak mu mal theilova an handam lo chia mai chu makkan ti hlom khop mai an ni u naw hi kumzo na piang ni in anau pangjok hi apum ruwa alian jok uai le ngala an pahni hian an rual puite chuan an rim tan ve nak to ome an dan chu angai that thlak lo riau maya a chan chu an tong vaya an thu han soi a zia hriat the an han soi chu chuan ramlam hli ra hoya a chang phei chuan an pahni chuan anin betai moti mai turin heta hian lo chuk ro don fo lowang an tia a chang le thlama mai an lo wa bairo kan ho tlai lu tukange te an ti thul a chang chuan ho to ang le an tia an taksa engma che pe si lo khan jenei manglowa an riat nok kara jenei takin thu an ron soi le nol thin boka
chu tiang chuan tlai kho thim don thleng chuan in lama om nula tlangwal nu le pa te chuan kan thut pui thap phlom ni kho hrelowa let reng na chu an din hmun kha thalo riau ni a hriat na om lo theilowa anu le pa te po an mang ang khop mai chu tiang amang ang taka in lama kan in len pui thap lai chuan an then om pa puleng khaya fe churon hoin an ni chung kuwa hi in then om hnai te kot zol po in trom phareng an nia chutia an thenom te in lama mi an lo thu thup mai an han mu chuan kot lama mi te chu chin chang han zotin kan tlei rol te pahni chan chin an han hril chuan a oi om lo e mai karon hodon po in thlama an pahni in ka hmu lom tlai tlana an thua fang man e ya ho tuang u tin ka han soma lo han horo kan ron ho trep ti in min chan ngei kha ati tatlat maya kan tlei rol dam lo te pahni la chu chotnu lamdar ni borvela an ron thleng dai to a pulenga ron ho hun la chu tlai lamdar li vel dai ni to si chuti chung chuan thlama an thenom tlei rol te pahni chu a hmu ti na ni a an taksa in lama om daya khotlang mi puin kan len pui me ka chuti lain thlam lama chiang taka an hmel hmuina biak po bia a ama chawina bia po ani lova an chang ve thlap boxi chu tiang thu an han hriat ta ka chuan pathen khat chu pona ti zui lai lain thil om dan atang chuan hemi te u naw thla hi man tu omin thlama an la cham bang ani an ring ta hloma ka pa po an zinga chuan tel vein lu ka zola thu thlenga ka thu chu min ron hui zawa ka han kal nai chuan ka pa chuan tai te hei thil om dan en hian kan dam lo te u naw hi dam lo satli ani lovin an thla man tu omani an lowa zukalla an thla zu ko ta che ingamem hanti in ka pa chu ka en wanga ngame ma se engtin nge ka zu ko don tia ka hanzo chuan ka pa chuan in lama chho photang atia an tlang walaya kombera thin le athian sabeng purwal khu manen kan pathumin kan in lampan chuan kan chho zui ta ni in kan thlen nu chuan ka pa chuan taya uluk takin lo ngai thala hetianga thlako te hi ami thamana in a hu hang ana reu khopa om huna tanga hlau ringot lamani mi alovania atak taka chuan ami tham dana dang dayania amai ro chu minun na chan tura thok chuak ni ti hriala I hlau chuan tu nun na mai chan chuak don lo ti na ni mai chu I hrengreng don nia ati dan phung le kongkal nei vekani a pondumi kinganga heta pondum hi zol puan tia kan soi thin hi ani a pun then khata chuan puandum pa ngai zo kan keng thina ni ome khuwa athim rualin thlam bor vela voi thum an mingini han ko wanga lo horo u hei in u ka lo kalania karon hruai hodon che u ni hi in chung te poinan ngai tu aviau to che u sin itianga puanin ichi patangin in khuanga puan nuailam chu an ron lu na turi keu kau thungang chuta chuan an ron lu le lu lo chu I hrem mayang an ron lu huna tong thlamuan pa reng chungin I ron ho pui don nia engma ron chi su la kong laka mi hringemo ram salaka po ni se I thlakau te biak bak chu tuma bia in tong suang che ti in thil ti dan phung chu kim chang takin min hrila heti la hian nia tlak don ruai to wangin ipte puya chem ka aka pondum ka aktel boka lo lampan chuan ka kal liam zui ve ta ni furla ya ti lo chuan hemini hian ni leng in ruwa sur lova kalkong vel po rin ai takin anal lova kala nuam ang reng phian mai khuwa le lo in kara hian dar kar khat zen zon vel bak ka kal om lo ve lo ka thlen chuan ni tla fel to in khuwa athim chul to a la mu thei ruai ro ala ni thung lo ka han thlena tang reng chuan ni dang bo ruak ang chu ani hau lovani ti a chiang sa reng mai fur thli tho in waw hnim le lo bu no siau le mau na chem rik sang thin tho mang kha hriat tu rom lo ran nung te naw thom tak ngial po hriat tu rom lova a re in a re rui ringot mai ani thom dang om lova re rui chu ram huai thom emo thom dang rap thlak reu te hriat ai chuan a thlamuan om don emo ti maya ola
mà se thom ri hlek tak ngial po hriat tuma lova han re vong vong mai chu ami tham dana dang sa ngal hle ringot mai mà se lavero ka tum lo khop tham chu ka pan thla tham kot zol china chuan ding in ring leng long in kan dam lo te pahni in lamam mu reng ti ka hriat chian em te kha khuwa atanga dar kar khat vel kala hla ka zuk aw ta ni chu are tharei roi sia chu tiang ka han ko chi a chu ka o thang khok roya ma ni o ringot po hlau the hial mai zuk nia ma se ka kal chan ka chianga beidong ho ka tum lo voi ni na tan ka han ko le a chu tia ka han ko non le chi a chu thlam chung lama tang chuan thom ka hrezui ta an phun ser sera thlam chunga chuan kal kual ni om tak hian an rap rizui thap mai ko kal ngei tum ka ni boka beidon san ka tum lova ka ko ho tur ber te ka hlau chuan ka ko ho don lo ti ka chiang boka voi thum na atan an u nau ming chuan ka han ko le a thlam kong ka chu aron in hong chuang mi alo ma se thlam tlai tlana chuan ron chu kan om nge ni ti hriat tak hian an ron rap ri thapa chu ta chuan ka pa min hril angin puan chu kala chuaka ka in khu zui ta a ka in khu nu chuan an u nau ming chuan ka han ko le a local ro hey in u sang ki man karon hruai don che u ni hi lau reng su ram sa an ni emo ram huai an ni emo mi hring po ni se tu ma a ma kala tlom ngai lova ka hnung tol ngai hek lo ron ti buai tum tu chewan omani phot chuan keiman ka ma chonang ti in ka han tong thlamuana thlam kot le ya chuan an ron chuk thlani ti hriat tak hian ke longa lei kan han rapa kan rap ri thlep ang hian an ron kal hnai zela an ron pen ri thlepa khati lai tak kha chuan hlauna ril ru ka pu ve deuh ni in ka hria ma se ka in fui sau sawa ka hlau lo ka hlau turani lo tia in fui molin rei po ala liam ma chuan ka puan in khu na chu kutin tu emo in ron pot kau se chu tiang chi a chuan a sir lama tangin aron kau hoka puan nuaya chuan ron lu tan om tange yani ti hai thei ni lo eng thile moni soi fia thiam chi a si lo hian puan nuaya ka om bor an ron su dota dot han ti la tun laia kan hria thiam thei dan tur chuan balloon ham por sa hi puana khu nuaya da ta ila leng kual velin taksa min suta se min suani ti hre tho chungin anami alo ang hiani an local ta ni ti ka hriat nuwa chuan ka puan in khu na chu a hmai lam ka honga kalang u o lau reng su tu ma in min ti buai ngam lowang tia han tong thlamuan le te in chumi nuwa chuan kholam pan chuan ka kalpui zui ta ni soitong khan fur lai ani a chun lama kho thavung vung si kha engtik lai nge khuwa aron dur man po ka hrelo lo em po kala kalpel ma in kol kil lama kola phezui ta zor maya eng chit chi ani lo wangin eng ma ka keng lova kola ron phele zor thin chu kongle lama chuan ka kalna tur ka mu thei pha ta zoka ka lom ril ru khop mai chutia in lampana kan han kal ta chu ka malam ze la omin hai rual lovin puan nuaya chuan an omani ti hriat thei ze la kong chan vevel zet chu tiang chuan tluang takin kan kal to ang tia chuan buaina kan tok le tatlat mai atira khan kola han phezok zok kha ka lom te lul nen chutia kong chan ve kan han kal le chi a chu kol ron phele zorin kapma zon kan la kal le na tur kong koi china chi a chuan tu emoding thim lur ka han muta ni chu thil ka han mu rual chuan ka ding ngal ta puan nuaya ka kal ruala kal ve zel te kha ka hnung lama anin son ngal dai mai bok an khosa ji atang chuan lawan nei ani tia chianga an thla chu thlamuanga ka siam lo chuan ka hruai ho don lo wani ti ka hre chiang si chu wang chuan ka chempui ka phor loka an hming chuan ko zui le molin lau reng su o keima sang ki maka omalom khimo in hlawa kan sat chum mok nge ti pa in rol chua me vin ka in ro saku ku ka kabul vela hnim chu chempui chuan ka hanwai kwal zui ngal popa
hetiang ka in ro sak chung zong hian ka hmalam kong koi chu ka en pa zeu renga kol han phele zoka chuan a hma lo ka hmu zong lian pui mul dur ni mai o mamoi ding thim mup kha hmu tura lo to lo hetiang kan han buaila hian in lama po an unawin an lo tal buai viau ni in lama te chuan an soya lau nei ti hriat takin an tre chuak thot mai ani ome ma se chu tiang ka han in ro sak tak nuamin kian san nuwa chuan anau pang jok chuan u rang ki ma chuan a har sa ber lai min paltlang puita kong chan ve tangin kholam panin aron kaltran chi e fia fai takati chuakin heti lai po hian an ma ni chu an har chuak chuang mi a lo thung chu tianga malam pana an thla ka kalpui mek lai chuan in lama tangin an taksa chuan kan omna chin an lo soi chat thei zel mai ni chu tuna zakia ma le pui kon tin kan thlen chin a piang an lo soi zata an thil soi le ka kaldan kha ka han ngai tu le tin engma kha an soi sual lo ni in ka hria chu tiang chuan malam pan zelin khodai kan thleng zui ta ni khodai kan thlen nu nen lam chuan lo soi zelin khodai kan thlen thu nen lam chuan lo soi zelin kho chung kan lu nuwa po min lo mu le konga to te po ka nei nual maya ma se chung mi te po chuan enge ka ti an hria niang tu ma in min bia kan tum lo dam lo u nau te in lam chu pan zelin an in kot zol ka chuan kaya an lu ka zol ka thlen nuwa chuan khaile kan thleng ta e wa ho to ro ule ka han ti chuan ka puan hnuai atang khan an chuak ani ti hriat tak hian a kau pheile haka hetia ka puan kau lai hi pon lama lo om te poin min lo hmu pui ve nge chutia ho tura ka hril hnu rei lo te a chuan in chung lama thom ron om zui hakin a u zokin karila watram em aron ti chuari chu ka hria a lompui ve viau maila ka pain ti tura min tiangin kan in lam ka pan zui ngala kan in kot ka thlen chuan tuna hian hnung lama min zui ru tu emo kan in thleng ron kal ve in omani chuan min trin san ro ti in ka ke chu ka han tat fai zui noka in chunga chuan ka lut zui ta ni khatia in ka thlen pui hnu khan an u nau chuan a ruala ron har chuak ngalin ahma zonga mu malpo nei lowa tong vai dun reng kha thok le khata andam fel der mai ni chu na nei zui om le har sat na nei zui om ang po in an om lova andam fel vi aringot mai ani hetiang andam hnu hian an lom ma wangin aran tala an fa te thla hual na cho ei tura min som ve wangin cho te po ka vai ve nge ni mi mal ming le mun ming te a thei angin ka han thup thena tuna an ni u nau hian pasal fanau nei nutling an ni ve to a an ta na hriat nuam tura ni lo wangin thup then chin ka han nei ni e puk chunga mi te ka lu khung kan soi tur hi pulal tluanga thil ton ni in nang tur suipuya cha nalama athil makton kan ngai thlazui don ani kumsang kat zakua somkua pakua khania kumsang bi thar kai turin khovela in buat sai mupa mizoram hun sang apo kumsang bi thar lo thleng tur kan hmu dan kha ain ang lo tlang viau o masin then khat te chuan kumsang bi thar lo thleng tur kha a hlawin an hlaw zoka kan in soi thaya pathian lo kal le na tenen soi kopin kan in ti thaina savia wani kha kei hi nang de lam ti mi kan ia mizovin kan man chi nang mang kan ta thin ho hi chu ta thiam lo ka nei bik po ka hrelo tum khat chu phong thua ta ka tuma a thua na tur hrui pui ka ma mo wangin hrui that tur chuan kan waw lui te kam lama ka hual sa chu ka pan zui ta ni chutia wawa ka lut chuan a hma ka lo hual sa ni wangin hrui pui sei thatak zam na lam chu ka pan zui ta a hemi hrui ka chhana tur chhak luka hian sazapu kan ti mai thin luite kam ko sang vak lova hian om nge chutia hrui chhataka buai mek lai chuan kamit sir hian ka chhak lam lui ko wa thil enge mo han che de vuai ka mutlat maya chulam ka hoi chhonak chuan sazapu kan ti ko wa tang chuan puitling panga kong chen em po an ni lowang ti tur mi hring pian mang ang chi a pusi pahni loading chu ka han huta ni chu ka han en lai hian an ni po in min lo en ve kar to a
se kan som chuang vel chu kan in en o me chumi nuwa chuan pakhat zawk chu a han khek theta puk chunga chuan alut zui ta dai maya makkati e mawangin chelo chang lovin ka en zui renga puk chunga an lut nuwa po chuan ka din ngain kala ding reng puk chunga an lut ani ti ka hmu nu chuan ka hmu sual nge ka han fianga teang teril ru chungin saza puk lam chu ka pan chho zui ta ni puk omna hi asang lem lova le tang po in pasang deuh tan chuan du to ka han hmu thei ni lain ka duang taka ka hmu thei lo wangin ka han lon chil zui tanga ta puk hi athuk lem lova mihring lu len thei chin phei chu lam er or chawa thu ka ni ma se mihring len na tur chi ni si lo anung lama hian lung le lungin kara akham phei zonga ko phei hun hi oma puk chung chu han en wangin pon lama tanga hmu thei china chuan engma hmu tur om lo ma se puk chu ka han bel chiang dewa puk chung hun hen khat laia chung lama tanga lei noi lo tla om na lai zona chuan mihring ke pian anga piang ke hniak ka hmu zui ta ni ma se chu hniak chu amak khopa ke zung tang ni om tak pahnih le ke zung pui pakhat chia neya a ke thla tang chuan zung pui telin ke zung tang pathum ba ka nei lo ni in alang mak ti takin ka en renga an ma ni ka hmu chianga an hniak ka hmu boka ma se an ma ni chu hmu turan om to hau ulo thung lungkar ko kel vela te khan an lo lut bo ni ma na ti in ka han bi ngial na a engma hmu tura om chuang lo lungkar kuwa te chuan lungtum ka vom luta voi thum lai ka vom nge nge a engma hmu tura om zui tak lo wangin ka chuk san ta a ka nang lak tur chu lain thlam lama ka ho san zui le ta ni hemi zan chi mai hian kan thlama thil mak tak mai ka tong zui ta nge nge a kan thlama hian mi pathum riakin ke le ka pa ba ka kanau mei chia pakhat nen kan pathum riak kan ni zan dang le tum danga po thil dang lamemo engma kan tong ngai lova chu tiang lam ngai tu na chang po kan hre hek lo zan ria kan ei khama ram lama chuan zan ri ei kham hian ti turbi kan ne ni lem lo chuan kan mu nga la ni deuh mai zela kapa alameng renga kan u naw chuan mu to in kan lamu hil lo ve ve tia kan thlam bang chak lam chu vom tuan omani ti hriat tak hian aron ri thum pop pop maya voi li lai aron ri dot dot maya ni kapa chuan tunge ni hanti zui thatin keipo ka tho chuak ve ngal thuai bok thlam pona kan va chua chuan thil mak tak mai kan va mu zui ta a kan thlam chaka chuan chhun lama sajapuk chunga lungke chhun lama sajapuk chung lungke zawlaya ka vom luang tiat vel lungkutum aya lian ma tur pathum hi kan thlam chaka chuan alo let ringa chu mai ni lovin nang tur hruipui ka laksa ka sa chhum tong chen vela sei hruipui nang ka tan chhum na korte ka kalsan kha kan thlam chaka chuan alo let reng mai ni chu thil om zia chu ka hre thiam ngal maya ma se ka pa chuan hre thiam ve hek lo engma ka hril hran lem lo boka torchlight nen kan kom chak lam bu kar vel chu fangkualin khatia thlam an ron vom chiam kha alom vak lo ani ti a chet phunga tangin ka hrengreng maya engma ero ka soi chuak ri lo thung thlam kom chak sontlung elzo na tang chuan min ron kowa ka han chho nak chuan chulai hmuna chuan hnu pathum chia lo langin chung hnu te chu sajapu ka hmuang chia khani chuta chuan ka pa hne na chhun lama ka thil ton chu ka soi zo ta veka ka pa chuan an chen na lungi vom kher kha an lom lovani chu ilung vom an ron pelet le che ni hi a tim maya thlama kan let zui le ta ni hemi hnu hian thil mak dang le dang lam deuh ton kan nei zui ta lem lo na a ka thil ton kha tun thlengin mak kala tireng mai